Awle, tun tumah chuan poem kan zir leh dawn a, tun tuma kan zir tur hi chu A Tiger in the Zoo a ni by Leslie Doris a ni a, chu chu in course book ami tho a ni a, chu chu in course book a Page number 94 a nia, lesson 7 a mi kha a ni. A Tiger in the Zoo chu chu in lehkhabu kha in lo inchhawp vek tho anga kha kha lo keu ve ula. A Tiger in the Zoo by Leslie Norris a ni. Leslie Norris hi amah hi Leslie Norris hi A Tiger in the Zoo phuahtu hi kum 1921 ah pianga chuan 2006 ah a boral a, amah hi ah poet a ni a, kan hriat theuh angin tin chu bakah zirtirtu pawh a ni a, Wales a mi a ni a, chuan ah ziaktu, ziak thiam leh ziaktu ropui tak a ni. Chuan a Tiger in the Zoo hi sawi tuma chu a phuahtu hian sakei te hi an chenna hmun tur an natural habitat chu ramhnuai a ni a, mahse langin mihring hian Sahuanah te, mi enah a chang chuan pawisa siam nan te pawh aniang chu kan hmang thin a, ih heng hi kan tan chuan hlimawmin hmuhnawm viau mah se anmahni sakei te tan hi chuan a hrehawm a, a chep a, an nun pawh a chep a, chhungrilah pawh hian an bawm chhunga an awm hianin lungawi lo leh thinrim inthup teuh hianin an awm thin a. Tin, mahse ramhnuaiah chuanin zalen takin, nuam takin, nun engthawl takin an awm thin a ni. Chu mi sakeia nun pahnih cage chhunga awm leh ramhnuaia awm a khaikhinna a ni a, ramhnuaia awm nuam a tihzia te, bawm chhunga awm tawt a tihzia te changtinah khan a rawn sawi fiah dawn a ni. Chuan, A Tiger in the Zoo hi A zavaiin ka chhiar chhuak dawn a, ka chhiar lai hian in lehkhabu kha lo en ula, poem chhiar dan dik comma ah ka tawp em, punctuation ka hmang tha em, full stop ah engtiangin nge ka chawlh tih te, tin a thluk leh a rhyme te khang ang zawng zawng kha a awm em, chung chu kan en anga kan Chhiar pahin a awmzia chu thuhran nei seng a chhiar dan dik thleng khan in lo en ve dawn a nia. Kan chhiar ange. A Tiger in the Zoo by Leslie Norris. He stalks in his vivid stripes the few steps of his cage on paths of velvet quiet in his quiet rage. He should be lurking in shadow, sliding through long grass near the waterhole where plump deer pass. He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the village. But he's locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. Kha kha a poem kan chhiar laia in lo hriat tur ang leh in lo ngaihthlak anga kha chu in ngaihthlakin in chhinchhiah ngei ka ring a ka tih ang pawh khan nangmahni in lo chhiar ve fo thin ula, a chawlh huna kan chawlh a, a thluk san hunah te kan thluk san hian kan thil chhiar khan awmzia a nei, a awmzia kha a a meaning a kha a rawn hai lang chiang a ni, punctuation kan mind apiang hian. Tichuan, he stalks in his vivid stripes tih kha, stripes tih chu tial rang, sakeiza, sakeizia tial rang kha a ni ta a, stalks kha chu a vei vel a ni. Chuan the few steps of his cage a tia, few steps engatinge steps tlem te a tih, pen tlem te a tih, a chhan chu a cage, a bawm, sakei bawm an khungna bawm a kha a zim avangin ih a pen duh zat pawh pen thei lovin tikhan ih tlem te chauh pen khan a tei kual a tei kual a ni. Chuan on paths of velvet quiet a tih kha chu an khami an dahna bawm chhung kha Khatah khanin thil eng emaw an phah a ni. Chu chu an phah dup ve deuh hlek a nih chu. In his quiet rage a tia ni. Rage hi chu thinrim a nia, mahse quiet chu reh a ni bawk si a. Chumi awmzia chu amah ah khan in his quiet rage a tih kha chuanin amah ah khanin hei a lemah khan en ula, quiet rage a tih lai tak kha chu chhungrila thinrim si duh tawk anga in sangmar thei si lo, tang tlat si ah khan thinrim inthup si kha quiet rage a ti ta a ni. Tikhan sakei kha a bar chhungah khan tangin a zi tial mawi tak nen tlem te chauh pen thei siin tikhan a awm a ni. Sakei kha chu chu chuti lai tak chu a sawi chu a nia. Chuan the tiger moves a few steps up and down in his cage. He moves slowly up and down in his cage. The stripes of his bodies are of strong bright color as you are seeing now in the uh, picture. It has a very strong bright color, yellow and black color that is in stripe and it is very beautiful. His body is very beautiful. And the tiger moved quietly on his velvety pad. He moves quietly on his velvety pad. But here it says in the last line, in quiet rage. So the quiet rage, why the poet is saying that the tiger is in quiet rage? Because he knows that he is helpless, so helpless in his cage. He cannot move around as he wanted. So with an angry moment inside, he is angry inside, but he did not show. So that is, he know because he is helpless in his cage. In the second stanza, you see in the picture, in the second stanza, it says here, the poet says here that um, he should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where the plump deer pass a tia ni. Near the water hole, near the water hole, he should be in the hei long grass, in the shadow of the long grass, sliding through the long grass a tia. Chuan near the water pump hole, an tui te hal a, an chhawl te hal a, ramhnuaiah an duh ang tawkin tui te ka tiang khan an in ve ang a, cage chhungah kha chuan awm lo ta se, ramhnuaiah zalen takin awm ta se, water hole tui awmna hmunah te khan tikhan a awm ang a, tui te a tui hal a chhawl hal hunah a va in ang a, tichuan long grass bulah khan zalen takin ramhnuai ah ama awmna hmun ngei turah khatiang khan engthawl takin a lema kan hmuh ang hian an vak vel tur a ni a. Chuan chuti chung chuti chutianga vak vel pah chuan thim tham khawi maw lai zingah te kha en ula deer in hmuh ang a, khang te kha an chang thin a ni. Khawi lai hnim buk leh hlim karah te khang sazuk thau tak tak lo kal te kha an lo chang tur a nia, a chaw an lo chang tur a ni a, ramhnuaiah chuan awm ta se a ti a ni. Tichuan, a dawt leh ah khan, third stanza ah khan tian a sawi leh a. He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the village. But he's locked in a concrete cell a ti leh ta a ni. Tah chuan ramhnuaiah te chuan awm ta se, ei tur te sazuk thau tak te kha a lo hmuh loh chang te pawh a lo awm. Khang tiangah khan ramhnuaiah a vak vel anga, chuan khawilai hmun hla takah te emaw a kal anga, a nih loh chuanin thingtlang khawilai hmawr deuh ah te, khaw hmawr deuh daifem deuh a mi te ho te kha an ngur thaih vel anga, an rum thaih vel anga, he should be snarling around a tih kha, snarl a tih kha, an rum thaih vel anga, tichuan a thlalak a inhmuh ang khan kha ngho sei tak te chhuah anga a tin a close a tia ni, C-L-A-W-S kha kha a tin a kut tin leh kha tiang kha a ni ta, khang ho te kha an chhuah vel anga khang khanin an ham anga villagers ho te kha an rum thaih vel tur a ni a, mahse chung chu duhin chak mahse chung chu a nih dan tur pawh lo ni mahse a ti leh ta a tah khanin chang lihna khan but he's locked in a concrete cell a ti ta a ni chang lihna a a tlar hmasa berah khan a inhria a ni a concrete cell ah khanin. a awm tlat a ni, hetiang hian concrete cell ah hian a awm tlat a ni tih kha a inhria a, kha hmel pawh lungngai hnupin a awm kha, his strength behind bars a tia ni. A chakna zawng zawng kha kha bar thir bar phenah khanin a awm a, stalking the length of his cage a tia, stalking chu vei vel a ti ta. A bar phenah khan kha cement concrete bar phenah khanin a awm tlat mai si a, tichuan ah tih ngaihna a hre lo a, a vei ruk ruk mai ni sakei kha, stalking the length of his cage, length of his cage a tih chu a tawp atangin a tirah tikhan a vei hnuk hnuk mai a, Ignoring visitors kha hma lama rawn hawi miah lo kha ignore tih chu haider a ti ta, visitors a tih chu zu a rawn kal ho te kha rawn en thla tu te kha ignoring visitors a tih lai kha chu a lo ni ta a ni. Chuan tah hianin a rilru ah hianin a tih tur ang leh a nih dan tur ang a a awm lo hi lungngai hmel ve tak A ni, tikhan kha a awm dan kha in hmu ang a tiraw? Chuan a last stanza ah khanin tihan a lo sawi leh ta in the last stanza, look at the last stanza, he hears the last voice at night a tia ni. Last voice at night, what enge what could be the last voice at night in the zoo? That means that those of the zoo keeper with a car and also the police with a car khang kha patrolling car satia patrol kan tih ang kha chu hei enge thil tha lo te a awm em tih a zana mut dawna en fel tu te pawh kha an niang kha mite kha an thawm ri leh an tawng ri kha last voice a hriat chu a ni ta chhuna a visitors ho tawng ri kha bakah khan tikhan a tawng hnuhnung ber mut hun dawna tawng hnuhnung ber ho te chu a lo hre ta a. Even at night he remains disturbed due to the noise of the patrolling Chhunah khan during day time he has been so much disturbed by the noise of the people, the talks of the people, shouting, children shouting, people shouting and look at them khami khang ho khanin a tih buai em em tawh a. A chhan chu a awmna tur hmun dik takah chuan mihring tawng ri kha a hre ngai thin tur a ni lova tlangpuiin mahse Zu ah chuan a awmna tur ang lo noise pollution kha a tam lutuk a ni. Chuvangin zanah thleng pawh khan tihbuai a nih na kha a lungawi lo, a lungawi lo viau a ni. Chuan tah hianin ti hianin lungawi si lo tih theih ngaihna awm si lo chuan a hawi vung vung mai ni. He hears the last voice at night, the cars patrolling he was Looking at the cars patrolling chuan and stares with his brilliant eyes, brilliant eyes a tih hi chu a mitmeng mawi leh ropui tak kha hei hi huaisen mitmeng stable tak mai in a thlir vung vung mai ni brilliant eyes khan chuan tih tur a hre lo thlir tur a hre lo khang ho patroller patrolling cars ho a thlir an tawng ho te a thlir bakah khan van lam a hawi a Tichuan, the and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars a tia ni, arsi te chu a thlir ta vung vung, a thlir ta voh voh ringawt mai a ni. Chu chu hei hi ih Tiger in the Zoo a a sawi tum ber a chu a ni a. Hetah hianin stalking tih leh vivid tih leh lurking tih leh snarling tih kha Difficult words i zir tur thu thar word thar zir tur a rawn sawi chu a ni a, vivid kan tih kha chu bright, bright colour a tia, kha khami vivid word kha bright colour kha sakei zia rang tial mawi tak a rawn sawi rawn sawi nan khan a hmang a, tin sap tawng thumal hi kan hmanna a zirin a meaning hi a danglam ve hlek hlek a ni tih pawh kha Hriat tur a ni a. Lurking a ti leh a, to wait someone secretly a tia, chumi awmzia chu lurking tih a hmanna kha chu ramhnuaiah chuan awm sela, sazuk thau tak kha a lo chang tur a ni a, a rukin tute emaw a ruk a lo nghak kha lurking chang tih nan khan a hmang ta a ni kha kha chu. Chuan snarling a ti leh a, awmzia chu snarling awmzia chu Inngur kan ti meng chu in rum thaih. Khang ang ei tur te, a sapel te, a fuh a chan fuh loh chang chuan khawdai fem a mi te a ngur kual tih nan a hmang ta ni snarling chu chu hei hrawk atanga ri hram hrawk ri kha mi ang rawn ri rawn ri chhuak kha sakeiah chuan a ni mai ang chu. Chuan stalking kha chu hei kal satliah a ni lo a mahse Pen satliah ni loin cage chhunga stalking a hmanna hi chu Chhungrilah hei aia nasa hian ramhnuaiah chuan ka khawsa thei a ni tih inhre rur siin, mahse a theih anga inleng a insangmar thei chuang si lova cage chhunga khatianga a chang a tang a, rilru a hei aia theih hi ka nei a ni ti chung si a ti thei chuang si lova kal nghut nghut mai ang kha stalking atan chuanin word atan chuan a rawn hmang ta a ni. Chuan he poem atang hian Rhyme a awm leh ta. Chu chu first stanza ah khan cage leh rage kha kha C-A-G-E leh R-A-G-E, cage, rage a rawn hmang a ni. A second line ah leh a last line ah khan first stanza chuan a dawt leh a a hman leh chu grass leh pass a rawn hmang leh ta a ni. Grass chu kan hria a, pass, grass, pass, Cage, rage chu a in ang vek chu maw? A tawp a, tlar tawp a ri ka rhyme kan ti ka, Mizo ah te pawh kan uar, Mizo hla phuah ah te pawh kan uar em em a ni. Chuan a third stanza ah kha chuan edge leh village kha a ni ta a ni. Village, edge, village a ni lo a, village, village leh edge kha a lo ni leh ta a ni. Chu chu a rhyme word pahnih khan ni leh ta a. Tin, last ah khan, last stanza ah khan patrolling cars, cars leh at the brilliant stars, Cars leh stars kha a rhyme word chu a lo ni leh ta a ni. Khang te te kha ti hla tu te, ih hla ti hlu tu te an ni a. A sawi dan ngai reng si, mahse a rhyme word an rawn hman theihna hi ah a phuah tu te mi bik an nihna leh an thiamna a ni thin a ni. Chu chu he poem ah hianin Zawhna awm leh a tawpah khan in lehkhabu khan en ula, page 95 ah khan learn to appreciate the poem a ti a ni. Appreciate tih awmzia chu ngaihlu, he poem hi in ngaihlu ang, ngaihlu ti zir ang a tihna a ni. Zawhna hi chang rawh u ti satliah lo a nia, hei hi chu hla a nia, hla thu a nia, ih a hma zawnga kan rawn sawi angah te pawh khan prose te leh literature te ang kha a ni lo a ni, hei hi chu a dang a ni. Kan approach pawh a dang a ni. Tah khan A na ah khan number one A ah khan The image in the second stanza of the poem is that of a tiger a tia. Tah khan a chhanna pali pali a rawn pe a, tah khan a dik in tih ber a image a kha second stanza ah khan tiger image a kha Khawi kha nge? tih kha a ni a. The phrase, the few steps of his cage suggest a ti leh a number bihna khan the few steps of his cage a tih kha eng eng ber hi nge a sawi? One, two, three, four a lo awm leh ta chuan C ah khan in the last two lines of the poem the poet suggest that the tiger feels a tia last two stanza ah khan a poet hian Sakei rilru kha eng ang hi ber hi nge ni a i hriat a tia tah khan pali a rawn pe leh a. Tin, chu bakah kha number two na te pawh khan nangmahni a in tih ve thei tur sakei hi captivity ramhnuaiah awm ta se, bar chhunga awm ta se eng kha nge a mizia tur ni ang tih kha in han A leh B ah khan column A leh B ah khan in Nangmahniin kan zir tawh atang khan intiang a, chuan number 3 ah pawh khan read the lines from the poem and answer the questions that follow, he should be lurking in the shadow a tia, khatah khan in sawi zawm anga in khami zawhna atang khami zawhna atang khan zawhna pahnih a rawn pe a khat atang khan in chhang ang, chuan a dawtna pawh khan stalking the length of his cage ignoring visitors a tih kha Tute kha nge visitors chu tih te zawhna a awm a, hetah hian length of the cage a tih hi eng nge sawina nge tih te kha a lo ni ta a ni. Kha kha tiger in the zoo chu a ni a, heta a ziaktu ina min hrilh tum bera chu a tir berah khan ka rawn sawi tawh kha a pawimawh a kan sawi nawn leh ang a, ransa te kan hum halh a, nasa tawh a tunah chuan Amaherawh chu hetianga kan tih hian kan hlimna leh nuam kan tihna leh naupang ten eng ang nge, eng ang ransa nge kan nei a, mihring ten eng ang ransa nge kan nei a, eng ang ang nge kan rama awm tih te zawng zawng kan hriatna a nih rual hian a lehlamah chuan a ramsa te kan khung bet te zawkah hian an nihna ang tur an ni lo a, tih chep leh nek chepin an awm a, hrehawm an ti em em a, an awmna tur hmun an natural habitat hi An an awmna tur hmuna zalen taka an awm te hi an zalenna a ni tih te pawh a rawn tarlang tel duh a ni. Awle. Khati zawng kha tun tuma kan zir ho theih chu a ni e. Ka lawm e.